Nimin, kum 2025 January ni 27 zing dar hnih atang khan Burma ram chhung Manipur nena an inrina bul lawka awm Teizang khuaa Kuki National Army B leh an lam tangte chu Burma sipai leh an sangawi zawnpui Meitei hel pawl hrang hrang te nen an inkap a, zing dar ruk thleng an inkap a ni. Vawiin pawh khan inkah chhunzawm lehin a tawn tawnah thi leh hliam an awm nual a, an inkahna chungchangah Zofa leh Meitei lam thuchhuah a insai kalh rih a ni. Inbiak pawh a harsat bakah an la inkah chhunzawm reng avangin thu chiang tak hriat a harsa rih. KNAB tia hriat lar Kuki National Army B te hi Burma ram chhunga awm Zofatlang mi Kuki te niin Burma sipai sorkar dotu pdf te nen an tang rual a. Burma sipai SSC leh an sangawi zawnpui Meitei hel pawl hrang hrang Border Guard Force tia an thuhmawi PLA, UNLF, KYKL leh Meitei leh Tangkhul Naga inpawlh MNRF te nen an inbei a, an inbeihna hi a satliah lo hle. An inbeihnaah hian silai chi tinreng bakah drone bomb te hman niin thi leh hliam pawh an awm nual niin a lang. Hriat theih chinah KNA lamah mi sawm pakhatin nunna an chan tawh niin a lang a, Meitei lamah pawh mi sawm chuang kahhlum an ni tawh nia hriat ni bawkin Kuki National Army te hian Teizang khua hi an la fel tawh nia sawi a ni bawk. Amaherawh chu a tir lama kan tarlan tawh angin inbiak pawh a harsat avangin thu chiang hriat a har rih hle a ni. An inkahna hmun Teizang hi Mizote tana hmun pawimawh khampat tlak lama awm niin in zathum khua chhal a ni thin a. Amaherawh chu Burma sipai leh an thurualpuiten an rikrap fo avangin khawchhuahsan an tam a. Tun dinhmunah chhungkaw zahnih bak an cheng tawh lo ni a sawi a ni. Hetih mek lai hian Meitei chanchin bu thenkhat chuan an inkahna hmun hi Manipur ram chhung Kamzong District-a awm Burma ramri dep khua Yangkopokpi bula awm Indo-Myanmar border pillar number 87 bula mi niin an tarlang ve thung a. A inkapa te pawh hi Kuki National Army bi leh Meitei hel pawl niin an tarlang bawk a ni. An tarlan zel danin Meitei hel pawl te hian Kuki hovin an bei dawn tih hriain an lo inring lawk a. Anmahni beitu mi pali te lo kap hlumin an silai 40 an man sak niin an tarlang. Amaherawh chu chinchang hre deuh kan zawh te chuan Burma ram chhung Teizangah bak inkahna a awm loh thu leh tun dinhmunah a khawi lam lam tan pawha Yangopokpi chheh vela inkhuar ngam chi a nih loh thu an sawi ve thung a ni. Tichuan hei chanchin kan han hriat theih danah chuanin hei tuna Manipur Kam Ukhrul District Kamzung leh Myanmar District Myanmar ram ti mai ang hemi ramri hruiah hianin inkahna ni 27 zan vel atang tawh khanin a lo awm niin hriat a ni a. Ni 27, ni 26 leh ni 27 intervening night kan ti mai ang chu zan ril lam atang tawh khanin indo hi a awm niin hriat a ni a. Hei tuna Myanmar ram chhung boundary pillar number 89 niin hriat a ni a, helai hmun hnaih lam hi a ni a, tuna Teizang Meng sang an ti a, helai hmun hetah hianin inkahna a thleng a ni. Hei chanchin kan lo hriat thei danah chuan he Meitei-zang khaw hmun hi tun hma deuha helaia a khaw neitu leh a mipuite khanin an lo chhuahsan a, tuna Junta sipaite in Meitei ram hnuai mi UNLF, PLA, KIKL, KYKLKCP kan tih te nen hianin tuna Teizang khuaah hianin Junta te nen Bukhuara khawsa kha an ni a. Hemi an awmna hmun hi Kuki National Army Burma te leh sawlama Myanmar rama an ai hna phahpui khangte ho nen tan tang rualin ni 27 zing lam dar hnih leh minute 15 velah khan hemi khua hi an va bei kha a ni a. Kawng velah hianin silpuah bawm kan ti mai ang chu, a hming tak chu hei anti-personal mine kan ti a, heng te hi an lo kam a, khangte avang khanin kan pasal tha te pawhin nunna an chan ve nual a ni tih hriat a ni bawk a, vawiin lam thlengin an la inbeih a ni. Helai hmunah hian Junta te leh Meitei ramhnuai mi leh Sumpu ei ho heng ho hi tangrual a awm khawm an ni a, an awmna hmunah hian tuna John Shamar kan tih machine te pawh hi an lo hman avangin Drone pawh a duh ang a, bomb hi an duhna lai lai a thlak theih hi a ni lovin hriat a ni a. Inbeihna hi a nasa khawp mai a, keimahni lam pawhin nunna kan pasal tha eng emaw ni zatin nunna an chan tawh a. Chanchin kan hriat theihna pakhatah chuan Chalrang action ho pawh hi mi pasarih kah dum an ni a, Junta lam hi 20 vel tiin chanchin hriat a ni bawk a ni. Hetih lai hian keimahni Zofa te zinga tuna kan hmelma te lama lam tang hi an awm niin kan hria a, heng hu hian thu hi a dik loh zawng zawnga nasa taka rawn theh darin kan mite tih lungngaih an tum a ni tih te pawh hi hriat thei turin a awm bawk a ni. Chutih laia kan han sawi duh pakhat chu hemi a hmuna indona hmuna an commander atanga chanchin la hriat theih danin indo kan ni a, mi va inchhuah tuma va beih kan nih avangin a thi te pawh kan awm lo thei lo a ni. Amaherawh chu thi leh hliam kan awm lai hian chutia withdraw mai tur chu kan ni lo va, tunah hian Keizang hmun hi 70% vel keini in kan kut kan thu hnuaiah kan control na hnuaiah a awm tawh a, semi final kan khelh mek a ni a, hei final hui huising pawh a ri thuai tawh a rinawm a ni. Engpawh ni se kan chanchin kan channel lo ngaithlatu kan unau hmun tin leh ram tin a awm tein intawngtaina a min rawn un zui turin inkhawngaihna kan rawn dil a ni. An rawn ti a, ngaithlatuten kan tawngtaina a lo hun zui turin kan han rin nen nghal ni se a tha ang e. Hei Meitei te lam erawh zawng tunah hian anmahni leh anmahni karah inchirh theihna leh buaina hi a tam tawh khawp mai a. Congress-a an mla Ranjit-a leh Biren Singh-a pawh nasa takin an inhnial a, chutiang chuan A ram hnuai mi ni ta se, civil society lama group hrang hrang te pawh a inngeih an awm tawh lo a ni. Tichuan hei Meitei ram hnuai mi leh te ho tuna Keizang kan tihna hmun vela awm khang ho kha tunah hian Manipur ram lamah an rawn tlan chhe mek niin hriat a ni a. Tunah tlai lampangah khan Manipur Thoubal District Zairipuk kan ti a, he lamah hian tuna Central Force ho ramri lam pana tam tak sipai tam tham tak motor a rawn kal te kha dang tir turin Meitei nu ho chu Meitei ho in an ko khawm a, Zairipuk hmunah te hianin sipai tuna ramri lam pana kal ho kha an lo dang a ni tih hriat a ni a. Tichuan, hei Rims ah Meitei hliam an rawn phur luh mi pali te zingah pawh pahnih an thih belh leh tawh tih kha zanin tlai dar ruk velah khan hriat a ni leh bawk a ni. Meitei te lam hi engzah chiah nge thi leh hliam awm tih erawh zawng kan hre lo a ni tih kha chanchin kan han report thei te an ni a. Khami inkahna chungchang kha han chhunzawm lawk ila, a chhan chu hei sap ho tawng ang takin sap tawng han hmang ila, a controversial na lai kha awm ta a, kha kha Zofate lamina kan hriat dan chu a ni a, Zofate lam atang chuan ramri ramri bul ni mahse Burma ram chhung lamah an inkap tih kha a ni a, amaherawh chu Manipur chanchinbu Sangai Express tih leh Imphal Time English Edition ho ah hian an tarlan danah chuan an inkahna hmun hi Manipur ram chhung Kamjong District Yangkopokpi chhung a ni e an ti a, chu chu an confi ang reng viau a an thu ziah hianin an inkahna hmun tak pawh hi Indo-Myanmar Border Pillar Number 87 bul a ni e, an ti a. An tarlan zel dan chuan hetah hian Kuki National Army pi te camp hi an tihchhiat sak a, tin an va pan a, an va kap dawn tih an lo hriat avangin Meitei hel pawl lampang hi an lo inring hman a, chuvangin Kuki hi nimin khan mi pali An kap hlum a, an hnen atang hian ral thuam leh a mu chi hrang hrang silai ringawt pawh 14 man a ni, an ti a. Chutah chuan heti hian an chanchin bu meuhah Thil hre chiang tawk tak niin an intarlang a, tin an han chhuah zel danah chuan a hmunah hian inkahna hmunah hian Assam Rifle te pawh an kal nghal a ni tih te thlengin an ziak lang a. Hei hi Burma ram chhunga inkahna a awm rualin khilai ramri dep tho Manipur Yangkopokpikan Zong District chhungah khan inkahna awm tho tihna nge hriat pawlh awl tak a nih bawk avang khan chiang deuhin min hrilh thei ang em hemi chungchang hi. Hei thil awm dan hi Tuna Manipur District, Kamjong District lampang chhungah ni lovin hemi kan han hriat theih danah chuan hei hemi ramri sulah hian KNAB te pawh hianin temporary camp ruah sur leh thli teh hnuaia hei an kal chhuah vela an himna tur leh eng emaw a tuna pawimawh chuan han riah theihna mai turin temporary temporary camp an siam a. Helai hmunah hian a ni a, a pakhatna ah chuan kan han hriat thei danah maw? Amaherawh chu chanchin kan han hriat thei danah chuan an inkahna hmun hi India ram chhung a ni lo va, in a i i sawi tawh ang khan boundary pillar number 87 kha mi bul hnai kha a ni a, helai hmun hi Meitei ho tuna Zunta sipaite nen an inkal tawhna, Zunta sipai ho hnena an va bih rukna kawng a ni a. Helai an kawng hi Burma ram chhung lamah hian KNAB hovin Meitei Chalrang ho an kalna kawng helaiah hian lo danga lo awmna tura hei hi an siam kha a ni a. Helai hmunah hian a ni a, an inkahna hmasa ber ni tura kan han hriat thei chu. Amaherawh chu tuna Teizang kan tih hi chu helai hmun atang hianin tlemin kilometre hnih thum velin a va hla a. Helai hmun hi Zunta te nen tuna Meitei Chalrang ho tang ruala keimahni hi Zofate khua a an va luh chhuah mipui te awm tawh lo helai hmunah hianin anni ho hi Mi tam tham tak, ralthuam tha tak tak nen, khatia laipuite nen hetia awm kha an ni a. Chuvang chuan helaia engchina temporary an ken, khatia an va luh thut takah khanin, khatah khan i sawi ang khanin mi pathum mi pali vel an piam a nih kha. Kha kha tuna exam lam kha KNAB ho khanin an va bei leh kha a ni a. Khatah khanin an va beihna kawngah khanin ken tuna Teizang khuan luhna tur kha khan awmna hmun a kawngkhanah te khan tuna chinphuah thang kha tuna an ti personal mine te kha an lo kam kha an ni ho pawh khan an chinpuak leh a. Heng te avang hianin KNAB lam kha sawm aia tam kha an si a, an silai ralthuam te pawh an rawn sawi kha an la chu ni ngei turah ka ngai a. Chutih laiin anmahni lam hi tuna anmahni chuanin Meitei mi pali e Assam Rifle mi pali hliau RIMS damdawi ina phul pen te kha pahnih an thi leh tawh an ti a. Khata Assam Rifle a an puh te kha Assam Rifle ni lovin tuna Meitei ram tuai mi ho zawk kha Assam Rifle hming an tihchhiat sak a, anmahni kha a thi a an duh lo vanga khatia rawn ti mai mai kha an nei tih erawh zawng kan hriat turin kan han sawi duh a. Chutih laiin zanin dar ruk thleng a chanchin kan lo hriat thei danah chuan Meitei ho a thi zawm hi pasarih confirm an ni tawh a, tin Junta lam hi mi 20 vel an thi a ni. Khatah khan mitin kan ka sawi a. An commandant ti mai a, ANAB lama an commandant ina thu a rawn ziah kan lo hmuh danah chuan hmelvama va bei leh varun te indo te kan nih avangin keini lam pawh engvangin nge thi leh hliam kan awm lo bik ang. Anni lam pawh an thi anga keini lam pawh kan thi anga indo kan ni miau. Marawh chu chutih lai chuanin Keini zawng inpuih hlawh tuma beih kan ni lo a, lak ngei kan tum bawk a ni. Chuvang chuan tunah hianin Teizang khua, Mangsa Teizang khua hi, Mangsa hi tuna Burma lampang Kawl ho khua a ni a, heng te nen hianin hetia inzawm deuh vek hi an ni a. Mangsa Teizang hi 70% kan thuhnuaiah kan dah tawh a, Final kan khel mek a ni a, final pawh kan khel thuai tawh ang tih kha Zanin tlai khawthim dawn dar li leh dar nga inkar vela chanchin kan lo hriat dan a ni a. Chutiang chu a ni a. Meitei ho hi chuanin kan hriat fo tawh thin angin buai tan tir atanga vawiin ni te hian dawt lir dawt lir dawt lir dawt tir an chhuah a, thu dik thu tak hi an sawi ngai lo a ni. Amaherawh chu mi tam tak hian meitei te thusawi hi chaw tak khukin kan khukpui chang te pawh hi a awm ve chawk thin a. Tin, a chang chang tal hianin thu dik hi chu rawn sawi chhuak thin se tha tur a nih laiin thu dik hi chu an pianpui lo, an pian chenah hian thu dik hi a tel lo ti ila kan sawi sualin a rinawm lo a ni.